ole hey tung jing chu balla huana te kanan kal hey balla lo mu nam to khop maya hey lo vui ve nual to maya lại te po hian lo tu hey balla te po hi che lo viu tu ra nia ma ro chu zo chi lo te po ni mai the ya ki chuanin hey he balla huan hi ni kum tir lama khanin Mizoram Sarkar flagship program ACDP balla threat tranga bulgan tran ve thei khania eng tik khotika ma ke niang thing tlang ri mire thei te tan chuan balla huan han siam ngot mai te po hi har sa khop maya ti hian mire thei te mangai tu sarkari ACDP kal tlangin balla huan siam na bultran na min han ti saka kan lom hle maya he balla te hi ti hian kumina chuanin kan han tu ko ve thei tonga chuan hi balla kara bok bon te lo ve boka te hi pathian mal som na ni rualin mal som na dong thei tura bulmin tran sak tu sarkar chunga hian lom mani han balla hi mun po hi zau ve khop maya tu jing chu nun po ti lim khop mai yan hay zong tra te zong tra kung po hi tam khop maya zong tra kung hi he ti hian zong tra ringot po hi an puitlin chho tak chuan sum engemaw zat hau sak pui thur na ni lo ma sela ei chop te min tum sak thei dona a him dam zel te ni chuan chuan thalak lo phal chi min ka hrelawa tin fak tlak hi chu fak mai tur ka ti ve a mihring te hi kan fam kim lo ani mihring fam kim lo te khovel kan chen lai hian sel na te tam em tun laia social media kan thlir thrina sarkar sel na atamani om ang taka sel na soi chiat bor na te po kan ngai thla kan hu thina tin tun laia chuan mak khopa pathian ring tu in ti chu soi lo ko san kula tai om te tin kan pastor le kan ko san suai tu then khat te po hianin mani in chung luma soi sel mai po du tok lo ten pulpit tlanga meu te po hianin soi sel na o ka te mo kan pathian thuin soi sel inom lo nan in soi selang pokin soi sel veng cheu ati thu po kha hreto mi alovin midang sel nan ten pulpit te kan mang to nia rap thak hi ka tia ke chuan ti tak taka chuan china kan soyang deuh khan sarkar hi ain kol tu te hi mihring ve bokan ni engkim hi abuang thlap chuan an ti thei don lo tu sarkar ma hian an thei lovang ti hi chiang em a
chú mi ni lai cara chir the na sa zong le ai nga mo ti zong kan han in sel bor mai thin te hi poi ka tia hei hian ma son na min pelova opposition kan ni wanga opposite im vi development pui kan mu po opposite le a sezong hli ra soi du mihring hi kan lo tam hle mai hei hi kan pathian thuina min hril dan ani lova mihring te chu chak lo te chak tur in dom ton tur kan ni zia te kan pathian thuin min hril na sa ema tin sarkar ti chak tu tur te hi mipui kan ni ma se mipui hianin ti chak a hekin sarkar ti thuan op tu hi kan ni o ti te po hi kan in fia hi a tul tak zeta volnia hianin mipui sang tam tak ma a thu soi thelo mai la he social media kal tlang hian kan soi ve du ni kan MLA te hi trong kam chuan kapu le ma zong ti chu ei ru ve mai ro kan ti du mi lo ma se chu kan du chu kan ma mo hey KTP 3KP POD khom pui lian kan dong do na chuan in hlo nat nuôi nga nuôi so man tal te chu ti ve thei don om ni kan ti hian MLA fan ringot thian lo dai seng bi to si lova eng tianga min petura dei sei nge kan ni ti hi kan ngai tu nga em o ka tia tin party suai tu le NGO suai tu te pon conference lian tham kan dong do na chu tiang khatiang chu kan ti do na chumi khami chu kan mamo veni tia kan hnek reng lai hian kan MLA teril ru hi boi ve thin om mange te ka ti thin mipui mamo ru ve nan khong he helai contract hi chu ka ming ang chia kal lo poi hianin contractor te ming ho te po hianin kan ti ve mai do nem mi contract te chu ei ru kan lem nei ne mole han ti mai te po hi ol ve du om mang te hi ka ti ni ma se chu tiang chuan ti sela an ming ho te hei hi van nei mi van nei ni kan te kan au le duai kan sel le dur mil le contract thok ani hi kan te kan ko ka kan diriama nalpai su Krista khanon mu se sual na nei lovin he hi in MLA hi rem ro lungin deng ro ti se deng thei kan omang em chu ni ma nin en masami lova media manga mi kan ka pop te apui ka ti ve thin ani ti hian hei lung kan pang zela huan kan pang zela na tho lo tim na mel han mu phei hi chuan lo mom ve du khop moya ti chuan hei soi tur hi tam kho mai thina kan tun lai kho vel te ka thli thina pathian thu soi tu tur pathian thu min hril tu tur kan ngai te po hian tun lai chuanin an thu soi tlak na sim du wang ani ang chu ka tia pathian thu aya politics tui pui ta deuh tlat te keinin ram kan veilovin tia tang tlat pulpit tlanga mo sia hun lai aya kan zoram calcium soi nuam ti tat tharab thiang hlimina apol reng lo thu hril tu te
an nok mai te hi a vei ka tia ram chulal pa ta nia ama in ngat ngam mi kan ni chuan kan pa vana mi pathian nung kan biak hian min tha thlam ngai lawang bin hoisan ngai lawang ti hi voinia hian ka soi du ani voinia hian ka soi le du chu Israel fate Mosian a ruai chu khan du takin phur takin Mosia kha ruai chu ani Mosia kha an ring ama ti chuan Mosia an zui ani voinia hian du taka kan thlan kan MLA te kan MLA rual te kan minister te hi du taka kan thlan ten ni ma se Mosia pathianin hun thiang hlima ruai chowa hun thiang hlima hun nga moti chen na han mangani tin nge Israel fa ten an ti le tu tenamo pulpit tlang atang ten ramo chevik tu kan ram hi ngai tuam lutuk anti dur na wang te tin eptulam tena chethe yang peran chuana wang tin mi pui ti hel tumin thei to pin man la ni kha mala tu zinga khan aron ange potel mala tu zinga khan kan pastor rul ngei te po hi zuan tel ngam to nia ti chuan hel nana sa tak mai thlenga mi puyan hela enge lo thleng zel kan siang kan sevekang alo thleng le kha chu chuwang chuan Mizoram po hian pathian mi hriat ram in ti te hian kan ti tur kan ti lo tam tak te kan ti lo tur kan ti tam tak te hi kan ngai tu ngai em ke chuan hi ka vei zo ka ni kan sarkar pathian min pek pathian ruat te hi chet sual chang an nei ni point adom kang tu a veng him tu soi chemai lova veng him tu kan ni zo ka ni chumi atang lo chuan sarkar dang po pathian in min pele ang tun kan din mun ang reng atang hi chuan eng sarkar mai mason na min pelawanga ma po kan son hek lawang sarkar ain siam that ai hian mi pui kan in siam that masak phot lo chuan sarkar thai kan nei don lo bani ti hi ka soi du ni voinia hian soi tur hi vatlam te lul em muvan nom tak em lalpa zara kata nia makhop mai ten khat chuan khanga khanin lom to kamo min ti pol nom leang adikani a be thamani kan lom na hi thingtlang pa lom na hi be thamani ma se min ngai sak tu te min ngai sak na kan mu hian kan lom ani hau sak thut du tu ti tan chuan mo eng sarkar ma hi sarkar thatak hi om don lo re mo thok le khata hau sak thut du mi hring te hian vui vai kan pena em a kan ang dura mal tang to in Congress sarkar an phak to kin sum le pa ya min chom seilen an tumani sum ma hruai om lo chuan mi har sa mi re thei te tan chuan chet ngai na om lo ma se sum om ve i khi chuan thil ti hi lo ol sam em ani mi re thei tan chuan man kuma khan
sổ thiên chín cái chạc về khop mày tiền nhàng ô cái tía à cái gì khát cái gì khát cái gì sòm mị hắn lấy từ bỏ hắn à giờ lý nga sang đó là lâu ngay á chú rồi ngót bỏ chú thỉnh lang pha ấy chọc pha tới school cầu nó tour lệ bill răng răng mà ni ele in tour đập chọc mi tan chuan alo hào tắc về khóc mày à mà chú à mi sọ thiên te kan sọ lo a kan be fe in be khat te kan chim chho ve ti khan chú tiền te chuan in bul tan a be fe ngai ni kha ti lai hun te khan sarkar hian sọ thing bul tan nan ti in cheng sing ni sing thu mo lek à nun lai kho vel trong kama chuan lek te poni thei ve na chen a omanga cheng sơ seng ni thum tal te min han pe ni selang so ting hun zau tak tak kan nei theang chu wa chu sum ha hruai min ti sak thei sarkar poimo em a abikin mir thei thing tlang pa tan ani le zuala mi thing phong ma po hi la ran ra chho ve trak trak khuna chuanin kum khata po hin oi ve du zel ni anin hei kan huan report kan pek thei chu ni lom le ni